Awle tunah hian class four room ah an lut dawn a Millennium English School class four room ah an lut dawn a ni. A hmasa ber a ni hi chhanchawi a nia chhanchawi zawng tui atangin a rawn kal a a fel em em mai a lehkha a thiam bawk a zai thiam bawk a ni chu lam thiam bawk a chuan eng nge thiam dang ka hre lo hei Bethsy a nia Bethsy pawh hi zai thiam lam thiam nia lehkha a thiam bawk a ni chu. Hei a hmel te hi nui put put mai. Rebecca pawh hi lehkha thiam pakhat a ni char char a, chuan kha atang hian pakhat a ni dawn nge dawn lo ka hre lo a. Ni pawh hi zai zai thiam a ni chu a lam thiam bawk a tih duh a tih that duh tak tak chuan lam thiam lutuk. Hei helai lo mu zan hi umm Erica-i a ni Elica-i ni pawh hi lehkha thiam thei tih tau paih. Aw Erica-i kan ti tawh lo ang hei Puipui ania Puipui pawh hi nui pet pet a lehkha thiam thei deuh mai ania ani pawh hi top chhia a lang char char ni chu a lang char char em helai mi hi Marlin-i ania ni pawh hi lehkha thiam thei thin ania tunah lehkha thiam thei leh dawn a ni. An zir tak tak na lehkha thiam thei dawn lutuk. Muansangi Pu Thangtuama mi pawh lam thiam nia infiam mi ni bawk a chak em em a tlan tur tur tlan per per zai ni chu. Hei pawh hi ih Jessica-i ania Jessica-i pawh hi lehkha thiam thei zak zum si ania. Chaw a a piah sawn dish awm bawk a ani pawh hi lehkha thiam fel fel deuh mai ania nungchang tha deuh mai ania helai hi Siamkimi Siamkimi veng thar ah an awm a khawnge Siamkimi aw kha Siamkimi a ni ani pawh hi lehkha thiam thei hmeltha si lam thiam si aw a te hi acting thiam khawp mai ani pawh hi aw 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 thiam film chang thiam tur ani ani pawh hi film ah te la chang a nakinah. Aw le a te vei khat le ah aw Julie Julie a room kawm ve ni pawh aw dang chho leh daih ni pawh lehkha chu zir tha peih se thiam thei tur nia a in zir tha peih lo thin a ni hei football thiam deuh mai nia awm chu lo a. Nakinah phei chuanin footballer te la diang a, ropui dawn bawk a ni. Lehkha thiam thei lutuk pahnihna a ni pa hrang pawh khan an class ah a lian ber a i chuan a chak ber pawh an class ah hian a thiam thei ber hran lo a, a chak ber a ni. A bula mi hi kit a nia, a inzui reng a, veng thar ami la rinchhan a nia i, a inzui reng a nih chu, rapthlak khawp mai hei. A hnung ber an thu a pathin Lalbiak lian a nei motor motor dawng tur lehkha zir paih chuan motor te pawh la dawng a la dawng dawn ni ani pawh hi David a nia bial te in a rawn kal a rilru chak lutuk mai ania nakhian chuan police officer te la ni dawn a ni aw hei la muanpui a la muanpui a rawn hawi rawh le aw chak muanpui pawh hi insual thiam lutuk mai ania. Tawrh ropui lehkha thiam thei lutuk nih tum tur a mahse le Zirsa lian a fit turu mi pawn mi pawn lehkha list lam hian a pawn nge pawn lo chu ka hre lo a David a le aw David a pawh hi mi pawn tho ni hi ani pawh hi lehkha thiam thei maths thiam thin ania a chawh that phei chuan a thiam hei hi Rochan hlua ania ni pawh in hlei em em lo a mahse kan vaw ve deuh reng a ni Ramdinmawia Ramdinmawia chu hei a changtupa ania hmasa ber a inthu thin a Again Doctor Ramdinmawia te pawh an ti maithei a ni aw hei. Jeremy a ni hi Jeremy chu aw veng thar veng thar ah nakinah chuan in lian deuh nasa dawn a nih chu rual lem khum ah hi chu aw a hahthlak thin a hei chu aw aw veng thar uala tho ni pawh hi lm an awm nih chu mi pawn aw a men tek tek khawp mai. Hei an class te ni e hei nakin an la ngai dawn a kan lak sak a nih hi.